Hei vawiin chu khua a vawt tawh a maw hei ka kut te hi a khawng vek tawh a thlai ka seng tan tawh a ah tomato hi a hring in ka han bawl chhin dawn a ni ah bawl chhin dawn an tih lah a hring in ka rawn tauh dawn a ka rawn bawl dawn a chuvang chuan ka huan a thlai awm zawng zawng hi theih zawng zawng chu ka la ve a hei hnap tui te nen a vawt bawl tuk thli te te sia ka hmarcha kung te hi hei ka ui lutuk tiang hian hmarcha hnah pawh hi a theih theih khi lamah te pawh a la awm a hmarcha hnah pawh ka rawn bei dawn a ni a hnah tha lai lai ka la ang a lak tham a la awm a vawikhat bei tham a awm bawk a hei ka behlawi te pawh hi an la rah a ui hei ka ui khawp mai tiang hianin vawini chu tomato te ka han bawl ange aw. Ka huan hi ngaihawm tawh dawn lutuk hei. Kan thlai thar hlam ei tawp ei theih hun a tawp tawh mai dawn a ni e America ah chuanin ti zawng hi ni rawh se. Aw ti hianin tomato chu pan deuh deuhin ka han zai sin a. Chuan purun sen kan rawn dah leh ang a, rawn zai pan leh dawn a ni. Awle hei hi michina tomato ka zai pan leh hei purun sen tichuan hei hi cilantro kha a ni ta a, heng ho hi ka telh chun nia tichuan hei hi hei ahh peanut roast maw hei hi peanut roast powder kha a nia tichuan hei hi hei hi peanut roast den kha a ni tichuan hei hi sesame kha a ni ta a ka deng ka Meiah ka han ur phawt a tichuanin ka deng sawm leh a tichuan hei hi purun var hei hi purun var a ni a hei hi purun var kan sa maw purun var kan hmui sa a ni a a purun var ah chu ka la lo ang a a hran pain machine ah ka telh tawh avangin a tel chiah ka la chhuak ang a hei hi mawm lutuk a tul lo a fian hnih vel avang chu tomato atang khan tui a rawn chhuak dawn a tichuanin chi leh. Mehhan kha chu in duangin in tel ang a, tah hei fish sauce hi tlem ah kan tel ang a, squid sauce pawh a thei a, fish sauce pawh a thei a ni. Tichuanin hmarcha hi a hring emaw a phut hmarcha sen emaw maw in ngam tawk in duangin in telh bawk dawn a ni. Chuan tunah hei hmarcha phut tlem ka tel a, tihianin. Ai eng leh tel kan hmui te pawh in tel duh chuan a theih reng tho a. Umm tunah chuanin ka ei chhin a tui tawk umm a va han thur fresh tui em em ve hei hi a hrisel tomato hring te hi ei ei sak zauh zauh hi a tha ania taksa tan maw hrisel na tanah pawh tomato hring hi a tha a ni chuanin inchhungkua in chawi tui ule kan lawm e. MCC nu ho hei potluck kan nei hei papaya salad thang sa la rawh okay mizo choka fan ruk tur anih hi aw hei hi la teuh rawh kha saw an ei nasa tawh mai a chang chhe lo ber nau i lo pawh ani maw okay inu ai awm i ei lamah ka rawn ai awm in ei lamah Awle hei Mizo choka pawh lan lohna a rei choka ah hianin eirawng kan bawl ang a, vawiin ni ka thil siam tur chu hei tumbu tumbu hi kan hre hlawm theuh ang a, siam dan chi hrang hrang a awm a, ei dan chi hrang hrang a awm a, chumi zinga a tui ka tih dan ber chu ka rawn ti lang dawn a ni. A hmasa in hei hi tumbu hi ka zai pan ang a, tichuanin tuilumah ka chhuang ang a. Chumi hnuah a kan dan tur step by step in ka rawn ti dawn a ni. Chang chuanin saum nen te pawhin ka bowl ah a tui em em mai a ni. Chutiang chuanin tun tumah erawh chuanin a kanin kan lo kang ve thun dawn a ni aw. A chhah ho hi kan han paih hmasa ang a tihianin. Umm tichuan hei hi a laiah tihian kan lo phel ang. Hemi taka hi tihianin tihianin mahni duhthusam angin tam deuhin ka han zeng a tui lumah minute nga atang minute riat vel chhuang dawn ni tui so ah maw a so tui lum a so tawh hnuin minute nga atangin minute riat a chhuang dawn a ni. He hei hi kan tumbu kan tur chu a ni a tiang hianin kan lo zai anga chumi hnuah kan sil anga tuilum tui so ah minute nga minute riat vel kan han so tir anga tichuanin kan chhuan anga kan sil anga tui vawt nen tichuanin kan dan tur ka rawn ti lang leh dawn a ni. Awle tihianin tui lo so ta. Tah hianin minute nga tumbu tam leh a tlem dan a zirin kei ka tah hi minute nga vel chuanin an hmin dawn a ni. A bel nen a tawk chiah a, minute nga vel kan lo chhuang ang aw. Awle hei hi hmarcha ro a ni a ka sil a hei hi purun var nen kan tia purun var chu ka rial sawm tawh a tichuanin hei hi hmarcha ro ho hi kan lo ti sawm leh dawn a ni tunah chuanin a tawk ta a tui kan lo thli hul ang. Heti hianin tel hian tel a lo sa tawh a kan purun var leh hmarcha kha hmasa in ti ho in kan lo ti hmasa ang a tlem a eng tlem ka thlak ang a umm chuanin hei hi kan tum ve kha kan lo thlak dawn a ni. Chuan chi leh a hamna kha chu nangmahna i duh that i ngam tawk na i duh thusam angin thlak dawn nia. Kei chu fish sauce leh nghapih tlem kan thlak ang aw. Chuan hei hi tui tlem ni chin a hmarcha hawihsawmna tui bang kha tlem in ka hawn leh nghal a nghapih ka telh tawh a chi ka telh tawh bawk a ni e fimkhur a ngai hle a ni hemi kan dawn chuanin hmai khuh hnar khuhna i hman a tul dawn a nih hi. Ka la ha chheu char char a, tunah video ka rawn la leh thei chauh a ni. Zaitun hi an lo zawr tawh a, an hlim an hlim tawh tih a chiang a ni maw hei hi a rawng pawh a mawiin tui tawk tawh em em ang emaw ka han tem chhin ang e aw. Umm hun tui tak a tui tuk a tui lutuk umm awle dang ni pawh intiang hmeh te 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 hi ho te a lang sawi tui em em tu te an ni e hriselna atana pawh a tha a nia tumbu hi zavai chungah kan lawm e Lalpan malsawm chauh rawh se. Tunah chuan kan vawk beng te kha kan lo thlak tawng a hmunah. Tia kan chhuang phah hianin hei hi mushroom flavour maw black soya sauce hi an lo thlak dawn a ni tihianin tihianin kan vawk beng chu a hmin tawh a heng ho hi kan thur chhuak anga tichuanin pan te te in sin te te in kan lo zai dawn a ni tihianin zikhlum leh purun sen pawh kan lo zai pan dawn a ni. Awle tihianin kan vawk beng leh lu thenkhat chu tihianin kan lo zai pan tawh a tihianin michina zikhlum te leh purun sen kan zai pan te ho nen kan han mix dawn a ni tichuanin a dang sauce ka rawn telh tuk te tomato sauce leh sriracha sauce te leh tichuanin purun var tel kan hmui chi leh a hanna chu nangmahni duhthusam angin in telh anga tichuanin fish sauce telh leh dawn a ni. Awle, tihianin hei chhungah hei cilantro hna leh chi leh a hamna kha chu duhthusam in tel ang ka tih kha ania. Tichuan hei purun var kan ania hei hi a tel hianin umm tichuan hei hi ketchup maw tomato sauce. Thil telh tur a tam leh a tlem a zirin in thil siam a tam leh a tlem a zirin tel anga tichuanin hei hi fish sauce chuanin hetah hianin hei hi sriracha. An lo hmet tawh ang awle tihianin kan lo chawp tawh anga an chawh hunah a tur dana zirin telh belh tur te kan telh duh leh kan telh belh leh dawn a ni sauce tlem deuh ketchup ketchup ka telh belh leh ang aw tah hianin. In duh chuanin ah ai eng leh purun var kan hmui pawh a tih theih a ni lo pawh leh purun sen leh ah chilli powder tel nena kan hmui pawh tih theih a ni duh duh in thlang thei a tum tum chu kei ah khang ho kha ka siam hman lo va tichuanin tihianin purun var nena tih hi ka han thlang zawk a nih chu engtin chhin a ni aw umm al hang chu tawk a umm. Umm ketchup kan telh leh kan telh belh leh lawk ni aw umm a tui lutuk tawp a rem pawh fresh tawp a ni serhnah te in neih phei chuanin serhnah te an zai sin ula an tel ula maw keini ti lamah chuan serhnah te hi to em em a tichuan frozen hi chu a awm a fresh hi chu chang zauh zauh a awm avang hianin. Kan tawn fuh leh fuh loh a ni thin a umm tichuan tui tawh lutuk hei hi vawk lu vawk beng bawl that a ni e zaiin chawi tui ule heng kan hmeh siam te in lo tangkai pui chuanin kan lawm em em a ni Lalpan malsawm cho rawh se. Nghak zel ang tiraw keipawh kan nghak ve hrih phawt ang e a. Sam ṭawk te hei. Avan mawi hlawm ve a meh ho chu. Tui chi hlir ani. An hling e an hling tak pizza te reng ken kha arsa hi u huan tei mi marcha chu a chitin chitin chitang chitang marcha hi sial tak ani marcha daih kim Tik khawp a hmeh tam khi eng atinge i chaw a heti chin chiah hei chiah hi lak a a lak nawn na ni a lak nawn na zawk maw hei kan chaw chu heti vum in a vum a rice pawh a lang mang tawh lo nang chu rice hlir a ni vawi engzah emaw maw vawi hnih emaw aw e nu nu ho inkhawm in awm rang se mi inkhawm chiah ula awm nu ho inkhawm na chuan nghei tih hi awm lo tiraw ai to rawh chuanin hei hei khawvela mi busy em em Emily collection aw nei ta nu anih hi kohhran khat kan nia ka inhmu khat khawp mai hei. A thawmhnaw thing a thawm a thawmhnaw thing lai nen chuan thlau khawp mai khi khel ve rep rep mai. Ah hei pawh a ni bawk a chawhmeh hi awm lo re re rice a ni. Chawhmeh a sa vak kha chu ka ei thei lo. Sa vak ei thei lo rice chaw ngawr ngawr a chaw ngawr ngawr kha kan van han zo nu hlang tak hlawm e aw. A eng ber eng nge ti thlan che a thak bawk sia a chu Marcha kha chi kim tiraw Marcha kha chi kim tawk ah nge. Online a thawmhnaw hralh thei ber Ni ka hrilh tawh a lo kal a. Kohhran khat kan nia tunah chiah ka inhmu ve thei ka tih chu ka kap a ni chuang lo direct in ka sawi tawp. Mi hausa rawn chhuah hun a hria a ni chu. Online thil pui a online An pa pawh sale ve la. An pa pawh a sale lo chauh a mi. Ka vel tikim ve sin.